ole tuntruma chuanin in thlan na atana app tangkai tak mai ron soi ka tumanga chu poly app ti ani a hi in thlan na ballot paper kan sema kan lam khom le a han siara result han puan hun chung kha safe em maya kha hun chung zong kha angai lo tluk deuh tho ani a secondary lo te chungin result kha RO10 returning officer te polling officer te khanin an hrengal thei veka arang em maya aul sam boka in thlan hun chung te rei lovani ei kuma to pa aku atop dona kum an thar le mai to dona pol sang ko san te le NGO sang te kanin thang thar le sup doni na langa chen te phechu anin thang to hial zok po ani anga line thang lo te tan te po atangkai eng mo konga atangkai ka be se ya huna helo emema zan lama darkar ni te darkar thum don te a chen chu in thlan ngai thin kha he app mang hi chuanin minute somthum vela post tam taka than chu manani chu karot entio do nani Play Store ka ommeka chuanin poly app hi POLLI hi ni a chuanin hetami hi ani a achung berdot heta lo lang hi chuanin hei hi install tur ani a ka install sa a ka hong ngal do na ni hian hei hi lo lang a hei ka ti chin na tam taka oma heng hi chu lo mu kan ta ila engtin nge in than na chu kan kalpui theiang ti kha karon soido na chi sang a om theya in thlan kan kalpui da na zirin hei he app hi chi sang ina man the ni ti khalo heta photila karon lantir ma sakber tura chu nomination om to post pakhatata na nomination om sa vek to karon lantir do na ni chuta chuanin nomination om to sa tanga voter te na member local khom te na kan du ber kan thlan chuat mai theina tur kha karon lantir do na ni a hnuai bera dinglama plus si kan metanga apola plus om hi te chuanin question a he chuanin kan post thlan tur kha he hi ro te ne mo po te ne mo an ti tur lo ni ta ani he app hi an ni khanin an neyanga te chuanin midang tan khan app nei ve ngai lo ro te mo po te mo khanin an nei kha chuna to kani te chuan zo na kha theta henin kan thlan tur kha entianan president ti lo ni ta se description hi chu president thangro ti vel nge mo khania he chu kan du jong kan ti lo theng he adinglam president ti dinglam top lama henin he thala upload na tur ni om takalo langa president tur atana nge logo emo nge mo kha omani jong khata khanin kan ti anga kanda anga answer ti henin nominees te kha ta hen da tur ni ta ni entianan moya etan sara kan kalanga siama kunga nomination kha antinan pali omta se nominee kha pali omta se kan bel thazel don ta ni thara ti khanin hengo hi president ta na nominees te khan lo ni ta ani kan du to kanga ti chuanin vote multiple times ti hi lo omta a hi chu ti chi lova a chan chu post pakhat chau thlang tur kan ni awangin vote multiple times sik in off sang hianin kan kal tlanganga allow voters to add answers voter te khanin nomination emon ron siam bel the na kan du jong kan onanga ma se nomination fail to ani wangin in off sa hi kan ringanga ti chuanin require details from voter te atanga an mani chungchang kan mamo te kha alak thei ta ni amai ro chu in than na hi a in thup theiang berati kan du thina chu wanga ballot paper po mang kan ni a vote tu ming te khalang lo se kan du awangin ballot paper kan mang thina chu wangson he require details from voter a henin name hi in on sa a chu wangson kan ofang chumi chu a vote ti emo kha kan ro pon thelo se kan du awang kan ofang email hi chu in off sa a te chuanin a hnuaya adinglama tik hi te khanin chuan voting deadline hi kan du jong kan siam manga chumi dar ma in ti kha hei chu kan ma mo lo tlang pui a kan du jong kan set thei thawa online a nge mi sang ne na ni khat chunga ni thum te pon en kha me chunga vote sang la kan du jong khang kha set theya chu tiang ni lo member kal khom ji nga tanga an than suwa tur te nomination siama than suwa na tur hun siama kan kal khom to kha chuan in angai lovani quiz mode po hi off tur ni ta ane quiz mode ti chu kan ma mo lova in thlan nan chuanin visibility options a henin kan lu tanga number of votes name of voter hi off angai ta ni
achan chu member te khanin vote la zat khan hriat kha atul berlem lovani aro tena an lo mu pio tena an lo mu kha to ka name of voter po hi atul lem lovani nisina kan soi to ang khan chumi chuanin vote thlak to em tunge vote ti kha aro te tan mu chi mi lawani chuwang chuanin hei hi aro le pio te khanin hetiang hi kan ofani ti kha kan chian tlan nan kanin en pui te po athani ti chuanin kan tik le anga hnuai lama tang hian ole ti khan more options sa kan kal le anga allow changing vote ti hi vote change kan allow chuanin mi pakhatin tu emo a vote to kha athak le dai thai ani kha thil fel lo takani a chuwang chuanin atira uluk takin an vote tur ngai tu turin kan tianga ti chuanin kha khan vote kha chuan final ani chuwang chuan hei hi kan offang adang hi chu kan thil mamo ri lawania project poll with password ti te hi on thei thowa khamen barte jinga khanin he link hi nakina kan thon khanin password hi keimanin kan siamanga chu kan soi thei ani pon lama te enge a link te khalo wa thona vote tum te anom kan lau chuan ti thu nia chung te po chu a password thleng pon an lo wa hril le theya chuwang chuanin hei chu kan mamo lutuk lo tura ngai ta ila ti khan kan tik le anga ti chuanin thil ti tul kha kan zota ani president moya siama kunga thara te tang henin member te nan lo thlang don ta ani ka soinon leang vote multiple times si off angaya allow voters to add answer si off angaya require details from voter hi off angai bokani name khain on sa he kan off nge nge ya tha ti chuanin visibility options a hianin number of votes le name of voter kha kan off anga more options a hianin allow changing vote kha kan off bok don ani ti chuan kan han tik ta chi a ole ti hianin kan in thlan na president post tu rakha kan share theita ani ka hi anoi ding lama tang hin share tang hin kan kalanga ti chuanin WhatsApp group kha in thlang tur kal khom te kha group kan siam zung anga ma in phone kan vek tur ani internet pek te lo na ya phone kan vek tur ani kan tianga ti chuanin WhatsApp group kan siamanga kha in thlan na kal khom te jinga khanin ti chuanin kha group a khanin kan share don ta ani kan share chinanga ole hei keima ka in share ti chuanin president click a link to vote atia president in hoi link ka oma click a link to vote atia moya noya link ka oma siama noya kunga noya thara noya link a shan thewa omani kan ria chian tur chu member te zinga po kan hril ngai emem ta achu vote an thlak ma in moya noya link hi kan click chuan moya kan vote ngal tiang zelin midang po kunga thara siama te poni vek chuwang chuan click chin chi lo ani chu vote kan thlak tran tak ma in a test nan voi ni vel emo kha vote thlak chit na te po test na kan siam thaya ti chuanin president nuai chia link hi kan click thung chuanin he link hi kan click chuanin heng option a nuaya nominee te moya siama kunga thara te hi an lo langanga chu kan du ha kan vote thaya chuwang chuanin hemi president nuaya link hi ahim de berani vote tur sha chiang ha lo tan kha chuanin ta hen kan click chuan ti hian a lo lang ta a moya siama kunga thara ti kha lo lang ta ani entirnan thara hi lo vote du ta ila thara zona ka metta a ala felmai lo a hnuai dinglama hianin submit vote ti om ta ni submit vote ti oma hi ka click chuan thara kha ka vote don ta ni kan vote chinanga khanin I vote thara ti kha lo lang ta ani ti chuanin hei hi member te na an lo ti thaya khani ta ani ti chuanin aro te lampang ve thunga kha chuanin ti khanin hei aro te kha chu president moya siama kunga ti khani ta engma ka vote to siama se thara hen zero lani tlat tin president noya zero votes ti hi vote la zong za tani ti chuan adang a noya vote ho hi chu mimal tin te nan mu zat khani ta ti chuanin achung lama tangin moya zone vel tang henin kan han meta kan han pot thlata kan refresh ta ni
kha vote khatat la chu thara vote ani ta ni a vote tu kha a hriat me lo anonymous a in ti thlap chu wang chuanin aro te takngel pon tu vote nge tuin nge thara vote ta tu nge moya vote ti khatu man thredon lo ta ani vote la za chen hriang moya siama ku nga vote tu pon ron nak nak anga ti chuanin mi somni panga kal khom ni ta se vote nei thei china kha somni an refresh charanga ti hianin vote somni panga atlak chia khan heta atam berakha tling anti chuanin enge simple majority ni chuan an tling ani maya amai ro chu absolute majority somni panga ji nga chuan som pathum ni anga ya khati anga ni kha chuanin som pathum mutling anom ni chuan an tling anga mai ro chu absolute kher tur ani a som mu kha tam beran ni chuanin a mu sang pahni te tang khanin siam le angai don ti na ani ta ani te chuanin thil ol sam de wa chu tikhanin president chu kan thlang zo angai ta ila vice president kha kan thlang le don ta ani vice president kha kan thlang do na ti chuanin ni china setting zong zong kha angaya ti non kha ti sualte hlo oma tin arei duwa chuwang chuanin option atang hianin a hnuai dinglama dot pathum atang hian kan kalanga duplicate poll a hen kan kal don ta ani duplicate poll a hianin kan kalanga ti chuanin hey president ti vote am to kha achunga president vote am lowin a in duplicate ta hei hi kan edit don ta ani kan edit zewanga president ti kha vice president kan tianga chuan nominee te kha chu athar kan chule vek mayanga hetiang hianin kan du to lo kha chu hei an ming velama mi te hi kan tik zewanga ti khan ti khanin ta hianin midang kha lala liana ti te kha kan ek le don ta ani chuanin nominee kha mi pali bok lo ni ta se bia kha ti chuan hei se ni china setting kha angayang che na lalut no na chu wang chuanin khoyangai to lawa ol sam ta em mai ani kan tik le nga langa ti khan vice president thlang thei turin kan share thei don der share na hi kan metlenga noilama mi hi ti chuan group a bok khan kan share le ta a vice president thlang tur khan kan du chuan vice president ti hnuai chi a link ka kan kalanga kan du ver kha kan va click anga submit vote kan tiang amai ra chu tun tum chu chi dang devin entiran ku nga lo vote du ta ila ku nga zona hen ka click ta top mai ni nga lana ti khan ku nga hi ka vote der to view vote hi ti ta ila you voted ku nga ti view vote ti lo po han ka vote der to thawani entiran ku nga lo vote zo ta la hi vote enge in than ti boinan shim te po mi phok deuh le enge komo bol deuh te pon la zo kan vote le teng lo ti ta se la hen click don taila a thei lo you cannot change your vote aron ti hei tiang khanin a tha em mai ni vote hi a thlak thei reng to lo wani a ti dang lam thei to lo ni te ang vote chu kan thlaka ma se ti dang lam thei lo ni vote thlak kan ti khan vote casting kha kan soina ti ta sela den vote ti dang lam thei lo wani kha that na em mani ti khanin kan ti zung anga second som panga vela internet thatna pa ngai deuh leka that pa ngai deuh lek na chuanin post kha than chu zung thei ni nomination a chian sa phei chuanin nomination te kha chu kan du chuanin voice point tongka mang po in kan siam mai anga helai a thak lai taka nge aruk thayang bera vote thak lai hi agwa law lo lang sa lo thayang bera vote thak hi phone mangin ol sam takin kan kal pui thei don ta ani kha chi khat chu lo ni ta a ti chuanin chidang le o ma chu ole entirnan chidang deuh hlakin MZP hi aniam ka shelawa Paul then khata chuanin post tinatan nomination chiang sa a candidate tena an thelu kha a omani anwa anmani anva nominate na nomination paper an va file na kha thin ta midang in an file sak po lo ni se chu chung hawa chuanin post tinata na enge nominee te kha chiang sa ta vek mai ni chu wanjong khatiang a phei kha chon an ol sam zo le mem khopa he ting hen ti ta ila entenan president tur hi moya kan tilang mi pathum kan ti chinanga sanga zuala kan ti chinanga hela hi
china mi ang khan kan off le char charanga ti khan khatianga lo ni khanin ei chu kan tik photang president tur ti chuan he thili kan duplicate anga vice satan president thar berakhi vice tur kha lo ni ta kan edit le anga vice president hian nomination ran an ni wang khan te mama rema lo ni ta ti khanin te chuan hi kan duplicate le ang secretary tan vice president thar zo ki secretary kan edit le ang secretary ming shan vek nomination shan ani wang khan angai kha aman thei lo ang kha lo ni ta se hi aro in than ran mai na lo a phone amo pio ke mo khan lo set sa vek the ni ti chuanin secretary atan hi chuanin siama thana zuwa ani pathum lo ni ta sela ti khan hi setting kha chu kan duplicate awang khan heng setting ang chi anoi mi ho hi chu amma mi ang tho adik sa vek in awma ti khan president vice president le hi ka thlak mai ni hi o in thlak tho kala refresh lo wang hi president vice president le secretary te hi kan lo thlang don ta ni hi chumi main president ta hianin voi khata adot ta in thlak vek tura enge sent non ngai lova kan du chuanin het tu na mi hi man thei ta ni kan edit anga edit pola hianin more options sa kan kalanga hei anoi bera more options sa kan kalanga redirect to another poll hen kan kaldon ta ani ta hianin select poll a poll la kha enge kan thlan du ti kha kan select ang chu president dot ajon secret vice president ta khan kan kalang ti chuanin kan tikanga ti khan ania ti chuan president dot vice president automatically nakalang vice president dot hian kan edit lenga secretary more options atang secretary automatic kal turin select poll secretary kal leang ti khan ti chuanin president link hi kan thonanga president link kan thon khan president an lo thlang ha langa vice president an lo thlang ha langa secretary assistant secretary treasurer finance secretary ti khanin recorder che sang sang kha ain dotina da chho thei veka kha kan lo thlang don ta ni kan se ranga ta hianin entiran president tan khan direct in kan ka thak to mai nga sanga hi lo thlang du ta ila sanga ka klika chuanin view vote you voted sanga ni ta ni next khu ka click ta ni khu ni chin khanin kan lo hmuem o sanga you voted sanga a in ti zo khan president atan a hnuai ding lama henin next ta oma khu kan click anga next kan click khan vice president ta lo in tlar thlale ngal ta ni antiran remahi ka lo du ta ni submit vote ka ti lenga chuan vice president tan rema ka vote ta ni kha tunge ka vote ti kha aro te lam khan an mu thei don lo kan ti to kha hei chu keima screen voter ka ni na nga ka screen zo ka kha ni ta ni next ka tianga secretary siama ka du ta siama chuan submit vote ka ti le ang chuan azo ti khanin siama ka vote ta ti chuan aro screen tur lam kha kan en le ang arawa chuanin hei president ta hala lang lo ala refresh lo wangin hei refresh char mai tur ani aro te kha chuanin president sanga alo in vote ta ti chuanin hei apon lam ka chuka la in refresh lo kan refresh anga ki vote khat chewat la ta ni president vice president secretary vote khat chew vice a hian rema ka vote kha alo lang ta midang pon an vote kha lang mai dona secretary a hian siama ka vote kha lo lang ta ni te khan link voi khat thon khan aro ten an set sa kha chuanin mi kha post sang kha voi khata a in than duak thei ta ni a try me mai he happy a thon le ngalania eni mo
a feature trend khat hi chu lei ngai chu ni tho ma se kan ma mo chin hi chu heta henin a kim tho khat via wina langani chu wangson ma mo kan ve ringin kan run se rani a lo mang ve turin ka du sak le mai chewani chi shana la le theya chu nomination kha he ep manga siam hi kan lo du theita ani nomination lok lo kha voice vote manga han ti te kha kan hre theya ka tiang te lo ni kha chunin ti theida no ma chu plus atang bok hian question president nomination answer la thei lawa nomination tur kha ni ta allow voter to add answer salo ni ta ani ta henin kan ona nga heng name vel kha chu off le ve ka ngai kha heng te more options changing votes ti khan hei hi heta henin kan ti ka nga kan share le don ta ni a toy tiktok bi khop mai nomination siam na tur ani boka link pakhat che oma add an answer ti ta ni heta henin nomination kha kan siam thei moya bok kha kan ti chinanga ei a thalak po da thei ta ni ni china po khana thei thau kha ka save ta a moya hei midang po an nominate thei ni ming hi in ko dan ten na thren chon an lo zia ka thren in ming pu min kha kha chu he ta aro lamin an lo clear fel thei ma yanga tin mi pakhat item an nominate thei bok ta ni na kha chu nomination tambera kha ni maya ka nomination siam hi ka vote na ni ngal kher lova ti chuanin moya hi ka vote ngal du chuanin moya ti khanin ka vote ngal ta he lama kha chuanin president nomination a khan ka refresh a moya alo lang ta ni hi ti chuanin kha nomination ve ka kha mi then khat nominate tur hre ve lem lo anom thaya an du chuanin an nominate lovanga mi nomination siam kha an du chuanin an lo vote pui ngal thaya hei hi chu nomination atan chawani entinan asang pathum hi official nomination an lu tang ti tenita se ti khanin nomination siam tur se lo kha chun midang khan lo pui the kha sang anga ngai the ni a tin kan siam theu po in moi ati le lal moi zuala ti khami pakhat ni ta se moi a kha lal moi zuala ti khami mi pakhat vote ni anga ngai thei ta tin vote tur se lem lo kha chuanin heta aling kan lu hianin nomination siam tur se lem lo khanin aling kan lu hian ta henin moi ati emo siam ati emo kha an vote ngal thei do na ni nomination atan nominee tur atan an vote ngal thei do na hei chu keima ve kan ni china khanin kalo vote to wangin view vote tiang chawin to a hei chu I thusana lo ngai ta ila ka tiang khanin a thei bok ta ni chu a chidang le chu in thandan chidang le chu post by post a in thlang lovin ob tur mi paruk than chua topa chung ob te chu an lo in siam remang an post tur an lo in siam remang tiang chi te aom thin ta ani khatianga khachuanin tin engemo post executive committee member atan mi pasari ni ro se te kan ti ta khang ho kha voile khata ob te na kan than chua thei dan tur kha om vele ta thowa chunga chuanin voi khat vota a theile bokta ani entirnan executive committee member tur tun trum chu a boi thla ka ming siam vel kha boi thla ka wangin mi pathum than chua tur ni ta se lala rema siama kunga zuala teya enjang mi angjang ani to mi paruka tang hian pathum than chua tur lo ni ta a ti chuanin mi paruka tanga pathum than chua tur ani chuan vote multiple times ti hi kan on don ta ni chuan voeng zat nge vote kan rem ti voter pakhat kha mi pathum than chua tur ani chuan voi thum man vote thayang chuan name vel kan off le ang number of votes le name of voter kan off le ang tik zel angai ni kan off nu khan hei po vote thak kha phal lo an voi kan tik le ang ti chuan hei voi thum vote phalania details from voter kha kan offer visibility po in offer kan check le vek thin ang heng hi changing vote point offer ti chuan kan thon dar thei ta mi paruka pathum than chua turani ECM tur
ti chuan kan serang ECM tur mi pathum thlang ro hei hi film khur nga mai chu mi pakhat hemi an ming zone an ming hnuai link atanga kan click hianin midang kha avot thei to lo tlat zel maya chu wang chuanin ECM tur mi pathum thlang ro ti emo OB tur mi paruk thlang ro ti emo kha a hnuai link khi kan click ngei tur ani hemi trum hi chuanin chu ti lo chu mi pakhat ba ka thlan thei lo a hnuai link mi mal ming zone a link mi mal ming bula link kan click chuan kha mi chi kha kan thlang thei entiran mi pathum lala kunga zuala hemi pathum hi ka thlan du ni se ka submitang pathum than turania ni chin khanin voi thum than thei in kan seta hey pali than ka tum chon you can vote 3 times min ron ti tlat mai ni ti hian he ap tra hey voi thum bak ka thak du ak kala submit ma kha chuanin ka uncheck lenga te azok po kala thlang thei ni ma sela pathum nuwa apali na tur hi chu a thei mi lo chu wang chuanin ti khanin atirami te pathum tho kha kan thlang lenga submit vote you voted la lakunga enzola hei chu voterin ka hmu tur khania aro ten an hmu ve don lo aro app kan let le ang vote ala omlo ma se refresh ta sela ti khan la le kunga le zualan vote an hmu a vote pathumat la to 1% mi pakhat vote kha 1% vote tatita mi pakhat vote kha vote thumat la ti khanin tu mi engzatin nge vote thak to ti kha aro te khanin an lo hmu hal thei do na ni te chuanin mi an thlan chu tur zata an lo ro mana khachu an lo hrengal thei vek don ta ni in thlan na fel file ol sam tak ti khanin akal pui thei don ta ani tu na rei deuh kanin thlan thin hi he app mang hianin ol sam takin in thlan thei dona amai ro chu kal khom nuwa khan mi tam dewa chunin na buai thla kang mi tam lutuk lo a mi som thum chin te po ni se ol samani khanga khanin reilo te chungin vote ka kan share thaya mi tam lutuk hi chuanin adel dul de hleka athil harpo ni chungla group siam kha buai thak lai berania central me in khom pui lian anga te palai azatel tak meu asang chuang ani zo kem khang in thlan na ata na man chi te kha chu ni lo mai thaya group siam kha buai thak don maya amai ro chu pol lian lutuk lo in thlan na lian tham lutuk lo mi som nga thleng po in group siam ol samang chi a chuanin he app hi atangkai mani in thlan ti ol sam tu ti jang khai tu ti reilo tu ani chu wang chuanin man tangkai kan lo tum ve don nia du sak takin chu kanin hrilani kalome